Tun tuma kan ngaihthlak leh tur thupui chu Tihlum theihna thupek tih a ni ang. Sakawlh lem chu a tawng theihna tur leh tu pawh sakawlh lem chibai buk lo apiang a tihlum tir theihna turin sakawlh lem hnenah chuan thawkna pek phal a ni. Thupuan bung 13 chang 15. Thah thupek chu khawngaihna kawngkhar hnu buaina hun lian zawkah puan darh a ni ang a. Pathian faten khawpui an chhuahsan tawh hnuah thingtlang khawte te an chhuahsan a la tul ang. Sunday Law puan a nih vangin thupek anga tih a nih theih nan a hun chiah ruat a la ni ang. Mi rinawmte tumah tih boral an nih dawn loh avangin Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Pathian mite tih boral vek nan a hun ruahman a nih laiin a mi chhinchhiah tawhte chu Lalpan mak takin a hum him ang. Hun tawpna takah chuan thil mak danglam tak, misualte hnathawh tizeng vektu leh mifelte chhan chhuaktu chu a lo thleng ang. Bung sawm leh bung sawm pakhatah chiang zawkin kan zir leh dawn a ni. Lei thuneihna Pathian do tura insuihkhawmte chuan a lian a te, hausa leh rethei, bawi leh bawi lo te pawh thupuan bung 13 chang 16 a kan hmuh angin chawlhni dik lo sera kohhran dan rem thlapin thupek an la chhuah dawn a ni. Chumi dan zawm hnialtute chu hrem tur niin a tawpah chuan thi tlaka ngaih an la ni ang. Thupek palina Sabbath chu hnawla nikhatna Sunday sera chawi sang lo te chu tihhlum tura thupek chhuah a ni ang. Isuan van biak buka a hnathawh chu a zawh hma loh chuan van tirhkoh pali ten leithli pali te chu an chelh rih a, chumi hnuah hremna pasarih a lo thleng dawn tih ka hmu a. Hremna avang chuan misualte chu Mi felte lakah an thinrim a, Pathian thinurna chu an chunga thlen tirah min ngai a. Tichuan, leta tihbo kan nih theih chuan hremna te chu kiangin an ring a, thahna thupek an chhuah ta a. Mi thianghlimte chu chhun leh zanin chhanchhuahna dilin an au hlawm a, hei hi Jakoba mang an hun chu a ni. A bikin mihring thinurna chu thupek palina Sabbath vawng thianghlimtute chungah chawhthawh a ni anga, a tawpah khawvel pumah demna thupek chhuahin thi tlaka puan an ni ang. Pathian dan bawhchhetute lakata humhimna dan mihring siamte chu lak kian a nih hunah chuan ram hrang hrangah anmahni tiboral tura Beihna a lo awm nghal vek ang. Anmahni nghaisakna tur thupek puan hun a lo hnaih deuh deuh lai chuan mipuite chuan Paul huathlala tak te chu tih boral vek tumin an phiar vel ang a. An rin dan pawmpui duh lo leh anmahni zilhtute chu zan khat thil thua nuai chimih hlen hlauh an tum dawn a ni. Thah thupek chu zanah tan a nih tur thu hetah hian sawi a ni a. Sorkar dan angin zanlaiah a intan ang tih a hriat theih a, Pathianin zanlaiah a mite a chhanchhuah tur kan hmu ang. Thah thupek puan leh bawhzuina inkarah hun tawi te a tla zep dawn a, a rei zawng kan hre chiah lo vang. Van lam ral vengtu rinawmte chuan an veng chhunzawm zel a, thupek vawngtute thah hun tur chu thupekah chuan ruat a ni nain, A thenah chuan an hmelma ten thupek chu an lo hmu lawk a, a hun bithliah hmain an nunna lak an tum dawn a ni. Mahse, mi rinawmte vengtu chak tak te chu tuman an paltlang thei lo. Thenkhat te chu khawpui leh thingtlang atang tea an tlanna ah te beih zui an ni ang a, mahse anmahni thah nana khandaih an lek te chu Buh pawl ang maiin engmah ti thei lovin a tliak a, midangte chu indo mi anga inthuam vantirhkohten an veng tlat a. Pathian mite chunga tihhlum theihna thupek lo chhuak tur chu Estheri hun laia Judate thah nana thupek Ahasueran a chhuah nen a inang hle ang. Kristian rama roreltuten Pathian thupek vawngtute. humhimna dan sutna tura thupek an chhuah hunah anmahni tih boral chak te kuta hnutchhiah a an awm hunah chuan Pathian mite chu khawpui leh thingtlang khawte atang te chuan an tlanchhia ang a, tlem te te inpawl khawmin thla leh ram pilril leh hmun fianrial ber berah te chuan an cheng za ang. Mi tam tak chuan tlangah te birukna tha an chhar ang. Thahtu pek pek hun chungchang hetah hian tawi tein kan hmu a, hei hi bungsawm leh bungsawm pakhatah kan ennawn leh dawn a ni fiah zawkin. He tha thupek an chhuah hun tur hi nichina kan chhiar tawh ang khan thupuan bung 13 chang 15 ah chuan sakawlh lem chu a tawng theihna tur leh tu pawh sakawlh lem chibai buk lo apiang a tihhlum tir theihna turin sakawlh lem hnenah chuan thawkna pek phal a ni a tih a ni a. Sakawlh lem chu eng nge ni tih kan zir tawh a, chipchiar takin kan sawi tawh lo vang a. Sakawlh lem chu Protestant kohhran kal sual te, An protest ber Roman Catholic duh lo avanga protest nih kha chu an nihna haia Protestant hming pu bawk si sakawlh Roman Catholic Pope zirtirna zawm leh tute rorelna entirna a ni. Chung mite chuan Sunday a inkhawm lo te, Sunday ser tha duh lo te zawng zawng chu an tih duh dah a an tihhlum theihna turin thawkna pek phal a ni tih chu Thil tih theihna pek a lo an lo ni ta ang a. Tichuan, Sunday chu khun tak leh urhsun taka serh turin thupek chu pek chhuah a ni dawn a ni. Chu chu America atang tan a ni ang a. Tichuan, America ramin an tih hnuah khawvel ramin an rawn entawn tlat avangin US kha mi zawng zawngin, ram zawng zawngin Sunday serh luihtirna dan chu an puang nghal dawn a ni. Amaherawh chu Sunday serh luihtirna dan an puan velah hian khawngaihna kawngkhar a ni nghal rup rup dawn lova, thah thupek pawh chhuah a ni nghal rup rup dawn lo a ni. Chu chu kan video hmasa khan kan sawi tawh a. He Sunday thupek an rawn chhuah hian, Sunday serh luhna thupek an rawn chhuah hian Sunday niah khan hnathawh loh turin min ti dawn a ni. Chu chu thah thupek an chhuah hma chuan Lo hnial luih chiam tur a ni lo tihna a ni. Missionary hnathawh nan ten kan hmang tur a ni a. Amaherawh chu Sunday kan serh tho anga Sabbath serhtute chuan Sabbath an serh chhunzawm dawn tho a ni. A chhan chu ni dang pawh kha serh khap a la ni chuang lo va, Sunday erawh chu serh luih tir an ni ta ni chu mi zawng zawng, ringtu emaw ringtu lo emaw Sunday nia khan office kal la theih lo vanga tunah hian a khauh dawn a nih chu. Tichuan eng hna amah thawh tur a ni lo a ni Sunday ah chuan. An chawl thap tur a ni. Ni dangah khan duh leh an chawl anga, duh leh an thawk ang kha chu a pawi lo. Mahse Sunday ni kha chu tih luih a ni tawh dawn a nih chu. Chumi nih vang chuan Sabbath ni ah pawh kan la inkhawm thei anga, Sunday ni ah pawh hnathawh chawlin rawngbawl nan kan hmang thei tho a ni. Amaherawh chu khatianga Sunday serh luhtirna thu puan a nih khan Thlarau Thianghlim thil tih theihna chu changin Rawngbawlna chu nasa takin khawvelah puan darh zau a ni ang a. Chutianga rawngbawlna nasa taka puan darh zau a nih velah mi tam takin thu dik an rawn hmu chur chur anga kan tih tawh ang khan. Chutianga an hmuh lai chuan inchhir tum reng reng lo, Faroa rilru anga rilru khauh thinlung sak nei lui tlat ho zawng zawng te kha chu an rawn let dawn chuang lo va, a let thei tur ang chi kha an rawn let fek dawn a ni. Tichuan, umm, heng mite chu, maw, Sodom leh Gomorrah mite ang khan Pathianin heng mite chu khawngaihna kawngkhar, khawngaihna kawngkhar lovin hawng chhunzawm pawh ni ila, inchhir an tum tawh chuang lo. An kal ngaiin an kal reng dawn ni tih finfiah vek a nih hunah, a kir tur ten lo kir hunah khawngaihna kawngkhar a lo ni ang a. Chu khawngaihna kawngkhar tih chu Lal Isua Krista ina kan tan a rorelna sawipuitu hna a thawhna a tawp tawh dawn, a zo tawh dawn tihna a ni. Tichuan, van biak buk atang chuan Isua Krista chu Isua Krista chuan a kin ta tiin a puithiam silhfen chu hlipin phuba lakna silhfen chu inbelin a lo kal tawh dawn a nih chu. Chumi a rawn kal, he khawvela a mite rawn thlan tura a rawn kal hma si khan khawngaihna kawngkhar a ni tawh ang a, khawngaihna kawngkhar a nih chiah khan lei thli pali te chu vantirhkoh ten an thlah tawh dawn a ni. Tichuan buaina a rawn ning a, chumi buaina lo thlen dan tur chu berhbu pasarih kha a rawn tla dawn ta a ni. Berhbu pasarih rawn tla chiah anga hremna chi hrang hrang a rawn thlen chiah khan Sunday serh unaute chuan Sunday nge chu hnathawk chu chawl ve tho mah ila. Sabbath ni kan la serh lui tlat avang khan heng mite hian Sabbath an la serh lui tlat avangin kan chungah hetiang hi a lo thleng a ni. Pathian thinurna a lo thleng a ni. Chuvang chuan kan chunga Pathian thinurna thleng hi a reh theihna tur chuan heng Sabbath serh lui tlat tute hi that chimit vet ang u an ti ang a. Chu chu danah siam a ni leh dawn a ni. Tichuan danah siam a ni ang a, umm eng pawh ni se Sunday ni chuan hna an thawk lo ngei mai. Mahse Sabbath ni la inkhawm lui tang tang te hi thah thei an ni e tiin thupek a rawn chhuah dawn a ni. Chumi thupek an chhuah chiah chuan Sabbath serhtute chu Pathian chawlhni dik serhtute chu khawte atang thingtlangah kan tlan a lo ngai tawh dawn a ni. Chumi thupek an chhuah hma pawh chuan mi thenkhat tam tak chu thingtlang atang khawte ah pawn tlan anga khawpui atang khawte ah pawn tlan tawh dawn a ni. Mahse, mi zawng zawng chu kan ni vek kher lo mai thei a ni. Thah thupek a chhuah pawh hi mi tam tak chu khawpui atanga la tlan chhuak tur chauh te pawh an awm dawn. Khawte atanga tlan chhuak mek te pawh an awm dawn, ram awmsa te pawh an awm dawn kan inang dawn lo. Amaherawh chu ram chu kan pan vek dawn a ni, tlan chhiat a ngai dawn ta. A chhan chu hmun tin mihring awm tawhna apiangah chuan khang Sabbath sertute kha thah thupek a chhuah tawh vangin thah theih kan ni tawh dawn a ni. Ar te pul a pul theih kan ni tawh dawn, lum an awm tawh dawn lo, thah tawp kan ni tawh dawn a ni. Chumi hlau chuan an tlan chhe dawn a nih chu. Kan tlan chhia anga Pathian hnena kan dil tur chu chhanchhuahna, chhandamna chauh kha kan ngen tawh dawn a ni. Lalpa, ka sualte ngaihdam ka la ni lo pal nge tiin thinlung mang ang takin an awm dawn ni. Chu chu Jakoba mang an hun a tih kha a ni ta a nih chu. A chhan chu an hnung lamah anmahni thattu tur an lo kal tawh bawk si. Pathian hian tang ngaihdamna kha famkimin an an dawng em tih kha an hre bawk si lo. Chumi inkarah chuanin thi leh dam inkar an awm a nih chu. Chu chu a nih vangin Pathian chu Jakoba mang an tak tak ang khan tih tak zetin Pathian fa dik tak te chuan an buan dawn a ni. Mahse Pathian chuan ka khawngaihna in tan a tawk e tih chu a puan tur a lo ni tawh dawn a nih chu. A ropui dawn khawp mai. Chuvang chuanin he Pathian ina a rawn hruai hun tur hi a nghahhlelh awm em em a, thah thu pek a nih hnuah khan an chhuak ang a ni. Thil kan chhiar ta ang khan he thah thu pek leh Isua Krista rawn inlar hun tur inkarah hian hun tawi te tla zep dawn a, chu chu engtiang rei nge nih dawn kan hre lo a ni. Chumi hunah chuanin mi tam takin khawpui tang khawte khawte tanga ramah an tlan lai khan mi tam tak chu man an tawk dawn tho a ni. Mahse thah tuma an hmanraw chem khan an hriam hrei khan thil tih theihna a nei tawh dawn lo a ni. Buh pawl ang chauh a ni tawh dawn a ni tih kan chhiar ang khan engmah a ti thei tawh dawn lo. A chhan chu mi fel chu tih felin awm hlen tawh rawh se, mi thianghlim chu tih thianghlimin awm hlen tawh rawh se, mi sual chu sual hlenin mi bawlhhlawh chu bawlhhlawh reng tawh rawh se tih nih tawh vangin tute mah kha Pathian phatsan thei emaw rawn piang thar leh thei dinhmunah khan an ding tawh dawn lo a ni. Rorel fel a nih tawh dawn avangin min dilpuitu tur Isua Krista ber kha puithiam hna a thawh tawh dawn loh vang a ni. Chuvang chuanin He khawngaihna kawngkhar leh Sunday law inkar vel boruak hi kan hriat thiam a pawimawh em em mai a ni. Tichuan, ramah tlanin a huho pawn kan awm thei tawh dawn avanga mi pali mi panga emaw te tein kan tlan darh vek nga. Mi thenkhat chuan biru tur tha tak ten tawk anga an va hmu anga, mi thenkhat erawh chuan hmu lovin an tlan kual an tlan kual anga, khatiang khan mi pali panga te infawn khawmin hlim takin kan awm thei tawh dawn lo, kan darh seng sung tawh dawn a ni. Chu chu. Thah thu pek an chhuah vela kan tawn tur a ni. Mahse chuta mang ang em em a kan biruk lai chuan aw mawi tak van atangin chhanchhuan aw Lal Isua Krista aw ngei mai chu kan hre tawh dawn a ni. A van ropui dawn tak em. Chu chu chiang zawkin, chiang kuang zawkin nakinah kan zir chhunzawm leh dawn a ni. Kan hriatthiam theuh theihna turin Pathianin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.